Chibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna avangin Inrinni ni 28 August 2021 kan lo thleng ta a. Kan zirlai kha kan chhunzawm leng a, zirlai 82na a lo ni dawn ta a. Nimina kan zirlaiah khan Genesis bung 18 chang 60 atanga 33 thuah Abrahaman Sodom khaw tana a ngen thu kan sawi kha a ni a. Abrahaman a fapa Lota a awm tih a hriat tlat avangin Pathianin Sodom leh Gomorra a hrem tur thu a hrilh khan mi fel 50 tal an awm mai thei asin tiin chhanhim turin a dil a. Mahse, mi fel 50 pawh an awm lo a hlau a, tichuan a ti thla ta zel a, a tawpah sawm ah a tla thla a. Sawm pawh an lo awm si lo avangin Sodom leh Gomorra chu hrem a ni ta ni kan ti a. Hei hianin Pathian khawngaihna thuk zia, mi sual te pawh mi fel te avanga a ngaihdam duh zia sawina a ni kan ti kha a ni a. Tin, chutih rualin Pathianin a mite mi felte a ngaih ropui zia leh a ngaihhlut zia, anmahni avanga mi sualte pawh a chhanhim duh zia, mi fel sawm tal lo awm sela chuan Sodom leh Gomorrah a mi sual zawng zawng pawh khan him mai tur a nih zia te kha kan sawi kha a ni a. Chumi atang chuan in ngaihtuah taila chhungkua hianin kan himna chhan mi fel tu emaw kan chhungkua an awm em, kan khawtlangah an awm em, Aizawl khawpui pawh hianin a chhan him tur khawp mi fel a nei em tih ang te pawhin chhut ta ila a chhut theih awm e. Chutiang ang khawp chuan Pathian hian mi fel te hi a mi fel te amah ringtu te hi a ngai ropuiin a ngai hlu a ni tih kha kan chhinchhiah tur a ni kan ti a nih kha. Kan tunlai khawvel pawh hianin Pathian hianin A mite hi la chhuak ta se, khawvel dinhmun rap thlak tur zia chu sawi ngam pawh a ni lo a ni. Chutiang ang chuan mi fel te a lak chhuahna ah chuan mi sual te hremna a lo thleng thin a ni a. Tin, nimin ah bawk khanin kan la hria in ka ring a, Sodom leh Gomorra chungchang tuipui thi lai vel khu a ni kan ti a, chumi chungchang thu chu kan sawi chhunzawm dawn nia kan tih kha a ni a. He tuipui hi tuipui mak tak a ni a, Sodom leh Gomorra hremna a kha tuna tuipui thi kan tih angah hian a chang ta a ni ange tih hi rin dan a ni a. Pathianin mei leh kat a sur tir a ni tih Bible in min hrilh a. Tin, chumi hma chuan khulai phaizawl awm dan a khu Lota a kal dawn khan Pathian thu in chiang takin a sawi a. Phaizawl nuam tak mai zawl dup mai, Lalpa huan ang mai, Aigupta ram ang mai, hmun tina tui awm chuk mai a ni a, ti a ni a. Tin, chutah chuanin alkatra khur te a awm a, a ti a, kang thei a hnuaiah a tam tak a lo awm tihna a nih chu. Tunlaia kan sawi a khawnvar tui laih chhuah tur Mizoram hnuaiah a awm kan tih ang mai khan, khulai hnuaiah khuan chutiang chu tam tak a lo awm tihna a ni a. Chu chu Pathianin misualte hremna mei an thlak khan a hnuai mi chu kang ta vakin tikhuan a kang khuar ta a. Tichuan khawvela hmun hniam ber hmun danglam tak a lo ni ta a. Feet 1290 laiin a tui tuna tuipui thi zawla pawh khu tuifinriat aiin a hniam a ni tih a ni a. Tin, tui danglam tak a ni a, a chhungah thil nung reng reng, sangha lam chi reng reng an nung thei lo a. Chu chauh ni lovin a chungah pawh tui hnim kan tih ang chi lam reng reng ṭo thei lo a ni a. Tin, mihring pawh a pil theih loh an tia, a chungah an mu a, lehkhabu te an chhiar a. Chutiang chu a ni a, mahse chutiang a nih lai chuan kum tin tla hlum an awm an ti bawk si a, engtin nge an tlak hlum pil theih si loh ah chuan tih kha thil danglam tak a ni ve a. Chutiang anga tui danglam tak chu a ni, a al em em a, khawvela tui al ber a ni hial ang, chutiang ang khawp chu a nia danglam, a danglam dan chu. Chu chu misualte hremna chu a ni ta a ni. A hun laia misual ber Sodom leh Gomorrah, mei leh kata hrem tlaka Pathianin a ngaihte hremna a ni a. Hei hianin khawvel tawpah hian misualte hremna, Pathianin khawvel atanga mite a lak chhuah hunah, Misualte hremna tura kha a awm ngei dawn a ni tih pawh hi a ti lang chiang hle in a lang bawk a ni. Tichuan, bung 21 ah kai chho ta ila Isaka pian thu kan hmu a. Isaka pian khan Hagari leh Ismaela bawihnu laka a fa, a bawihnu Hagari laka a fa leh a bawihnu a chu hnawhchhuah tur an lo ni ta a. Bawihnu chu a fapa nen hnawtchhuak rawh. Ti a ni a, chu chu Genesis bung 21 chang sawmah kan hmu a. Galatia bungli chang sawmthumah pawh chu chu rawn la chhuakin thlarau lam thilah kan nun atang hianin bawi nu leh a fa mihring hlui chu hnawh chhuah tur a ni tih Pathian thuin min hriat tir a nih kha. Chuti anih chuan heng thuthlung hluia an lo sawi a kha thuthlung thar entirna dik tak a ni. Thuthlung thara thil awm tur Krista Isua thil tih famkima awm tura kha hetah hianin Pathianin a lo lantir a ni tih kha a chiang hle a. Lal Isua'n thuthlung hlui ka chanchin a ni a tih ang leh Mosia pawhin ka chanchin a sin a ziak ni a tih ang khan Lal Isua thil thleng tura te kha hetah hian an lo ziak a ni tih hi heng hianin a ti chiang lehzual a ni. Tichuan Isaka a lo piang a, Isaka lo pianna chungchang thuah hianin Pathian thu tiam a ni tih kan hria a. Genesis bung 15 chang liah khan, I roluahtu tur chu nangma ril a rah ngei a ni ang tiin Pathianin Abrahama hnenah a sawi a, chu chu thu tiam a ni ta a ni. Tin, Abrahama hian khawvel chhandamtu tur lo pian tura kha Pathianin a tiam leh bawk a. Tichuan, Isaka chu thu tiam anga a lo piang angin, Abrahama hnena thu tiam angin Isua Krista pawh a lo piang a ni. Chuan, Isaka leh Isua Krista chu teh theih takin Khaikhin theih takin a lo awm ta a. Isaka chu thutiam angin a piang a, Isua Krista pawh thutiam angin a lo piang a. Tin, Isua Krista chu a Pa in Kraws ah khenbeh turin misualte tan a hlan dawn tih hriatna atan Isaka pawh chu Pathianin Abrahama hnenah hlan turin a ngen a. Tichuan Abrahama chuan a fapa neihchhun Pathianin a pek ngei thutiam anga pek ngei I roluahtu tur chu a tih ni si a kha hlan tura an tih khan Pathian hnial pawh kha a awl leh zual dawn a ni. Thutiam a piang a nih avangin a fapa naran ni sela chuanin hnialna tur remchang pawh a awm lo mai thei a. Mahse, thutiam anga a pian tir a pek ni si a kha hlan tura an tih leh hian Abraham atan hianin chhuan lam tur a chutiang a ni thei dawn em mi? Thutiam a mi pek kha ni si a tihna tur kha a awm a. Mahse, chutiang ti miah lo chuan Abraham-a hian A hlan mai kha a ni a, tin Isaka pawhin a lo rem ti mai bawk a. Chutiang chuan an pa fa a thuawihna avang khan khawvel chhandamtu tur lo piang tura chu Abrahama thla atanga lo piang tura chu tiamin a awm ta tihna a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai. Abrahama thuawihna leh Isaka thuawihna avangin khawvel chhandamtu tur chu Pek tiam a lo ni ta a, chu chu a tiam ang takin pek a ni ta a ni. Tin, hemi avang hianin Isaka atang hian Abrahama thlah hi chhiar a ni dawn tih a ni a. Genesis bung 21 chang 12 a kan hmuh ang khan Abrahama hianin Ismaela fa a nei a, tin, Isaka pian hnuah pawh hian a nupui Keturi lakah fapa paruk lai a nei bawk a. Mahse, chung a fa dangte atang chuan Abrahama thlah hi chhiar tur a ni lo a, Isaka atangin chhiar tur a ni, tih a ni. Chu chu thutiama lo piang ngei a kha. Chu chuan Isua Krista thutiama lo piang a kha kan pianna niin chuta tang ngei chuan fa nihna pawh hi thlah nihna pawh kha chhiar tur a ni. Tihna a nih chu. Isaka atangin a fa dangte atang ni lovin Isaka atang ngeiin Abrahama thlah hi chhiar tur a ni a. Chutiang chuan Isua Krista hi kan pianna a ni a. Chumi atang ngei chuan thutiam atanga lo piang ve bawk Isua Krista atang ngei chuan thlah chu chhiar tur, Pathian mite chu chhiar tur an lo ni ta a ni. Mi tha tam tak an awm ang, mahse Krista atangin chhiar tur tihna a lo ni ta a ni. Tichuan, Genesis bung 23 ah chuan Sari thih thu kan hmu a, tin bung 24 ah Isaka tan nupui an zawng tih kan hmu a. Abraham a lo chhuahna Nahor-a awmna khua Haran a mi kher kha an zawng ta a ni. Chu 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 Pathian ruat a ni ang tih ka ring a. Kanaan mite khalai ramah khan an awm a, mit dang tam tak pawh an awm tih, Filistia mite pawh an awm tih a ni a. Mahse chung mite zinga mi chu ni lovin hetah an rawn chhuahna Haran khaw lama mi anmahni chhungte zinga mi ngei kha nupui atan neih tur a ni ta a. Chuta kal tur chuan a chhiahhlawh tir a, a chhiahhlawh chuanin a pu Abrahama hnenah chuanin, Ka pu, nula chu han hmu ta teh reng pawh ni ila, he lama lo kal hi duh ta lo se. Ka pu Isaka hi chu lamah chuan ka hruai mai dawn em mi ang? a ti a. Aigupta ramah Kanaan rama ṭam a tlak avangin zuk kalin ram hausa zawk ni mah se an awm hlen lo. Kanaan ram Pathianin a pek tura kha ngai pawimawh a ni kan tih ang khan Abrahama hian, E, chutiang a ni thei lo vang. E, hei hi heta tanga hruai chhuak lo turin, hemi ram atanga hruai chhuak lo tur hian Isaka hi hruai chhuak lo turin fimkhur rawh. A ti a ni. Khat atanga hruai chhuah kha, khami ram chan tur emaw, ram danga awm tur emaw a khami ram chhuahsan kha Abraham-a'n rem a ti lo. Chutiang ang tak chuan a va kal a, Pathianin mal a sawm a, a nupui tur pawh Rebeki a va hmu a, chu chu a rawn hruai hawng ta a ni tih kan hria a. Tichuan Genesis bung 25 ah chuan Abraham-a thih thu kan hmu a, kum 75 mi a ni a, Kanaan rama a luh hian kum 75 a nia. Chuti a nih chuan Kanaan ram ah khan kum za lai a awm tihna a nih chu. Tin, chumi hnuah chuan Isaka nupui Rebekin phir a pai thu kan hmu a, chuan a phir pai te kha a kaw chhungah an insual tak thu Pathian thuin min hrilh bawk a. Chuan Rebecca mang ang hle a, thil thleng ngai lo a ni a, a kaw chhunga naute han insual ta mai chu rapthlak a ti a, chumi avang chuan a dam pawh ka tan a sawt lo ve ti hial khawpin a inngaihtuah a, mahse a nun amahna khawih mai lo, dam a ka tan dam a sawt lo ve. Ti mahse, hrehawm ti hle mahse, Pathian ka rawn phawt ang, a ti a, Pathian an rawn a. Lalpa an rawn chuan, Lalpa chuan, I chhulah chuan hnam hnih an awm a, a upa zawk leh a naupang zawk rawng a bawl ang, tiin Genesis bung 25 chang 23 ah khan a lo hrilh ta kha a ni a. Chu chu, tina kan sawi ang bawk khan Thuthlung Tharah pawh Rome bungkua chang 12 ah A rawn la chhuak ve leh zat a nih kha. Tichuan, I pumah khan hnam hnih an awm a, hnam khat kha hnam khat ai khanin a chak zawk dawn a ni, a ti a. Tichuan, chumi chauh chu a ni lo va, a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang, a ti ta a ni. Upa zawkin a naupang zawk rawng bawla hi an sawi chhunzawm lawk ila, a upa zawk Bible-a kan kan hmuh tam takah hianin a ni a ni tlat mai a. Esau-a leh Jakob-a te chungchang thu a nia tuna sawi mek a hi. A upa zawk chu Esau-a a nia, a naupang zawk chu Jakob-a a nia. Jakob-a ding chang zawk a, a naupang zawk a nia, a u zawk chu a rawngbawltu a nia. Tin, chumi hma lamin Kaina leh Abela te kan hmu a, Kaina thil pek a Kaina thil pek a pawm lo va, Abela thil pek zawk a pawm a, a naupang zawk a la tihna a nih chu Pathian thuin. Tin, Zera leh Perez a te kan hmu a, Genesis bung 38 chang 24 ah kan hmu a, kan hma lam kan la thlen loh lamah hian kan hmu a. Tah chuan a upa zawk Zera ni lovin a naupang zawk Perez a bawk hi a ding chang zawk. A ni leh a, anni pawh phir tho an ni a. Tin, Manasseh leh Ephraim-a kan hmu a, eh, Manasseh-a upa zawk a, Ephraim-a naupang zawk a. Mahse, Pat, a, Jakob-a'n mal a sawmin a upa zawk chunga a kut dinglam nghat tur khan a kut a ban kawk a la, tichuan Ephraim-a lu chungah zawk a a kut malsawmna kut dinglam a nghat a ni tih kan hmu bawk a. Tiang chuan a naupang zawk bawk malsawmin a awm a ni. Chutiang chuan a upa zawk leh a naupang zawk rawng a bawl ang tih hi heng unau piang phir ah te phir lem lo ah te pawh a naupang zawk zel a kha Pathian thu hian a rawn la chho zel a. Chu chuanin kawh leh entir mumal tak a nei a ni. Tin, thuthlung chungchang thuah pawh ti ta ila, thuthlung hlui a awm a, thuthlung thar a awm a. Thuthlung hlui chu hnawlin thuthlung thar Krista ah a siam a, tichuan a naupang zawk a ding chang tihna a nih chu. Dan leh khawngaihna kan tih pawhin dan a upa zawk a, khawngaihna a naupang zawk a, mahse khawngaihna ka duh e tia a sawi ang khan khawngaihna rorelna Dana rorelna ni lo, khawngaihna a rorelna kha zawka kha Pathianin khawvel chunga a lek chu a lo ni ta a, a naupang zawk bawk a ni. Chutiang chuan keimahni kan mihring nunah pawh hian ngaihtuah ta ila, kan mihring hlui he taksa, tisa hi a naupang zawk kan chhunga lo piang ta, Krista kan rin ni nia keimahnia mi thar kan nihna lo piang ta naupang zawka kha chumi rawngbâwl tur atan chuan mihring hlui he taksa ngei hi Pathianin. a ruat a ni. Chuvang chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang tih hianin a sawi thui hle a, keimahnia mihring hlui he taksa thi thei hian thi thei lo lo piang ta a naupang zawk rawnga chu a bawl tur a ni tihna a ni. Tichuan Esavan a fa u nihna a hralh thu Genesis mung 25 ah bawk hianin Kan hmu a, fa u chu danah chuan roluahtu tur a ni. Mahse Esauan a nihna hlut lo, a nihna hlut lo a, a hralh ta mai mai a. Keini pawh Krista a kan pian khan fa u kan lo ni a, roluahtu tura siam kan ni ta a. A naupang zawk, a piang hnuhnung zawk a ni kan tih ang khan a piang hnuhnung zawk chu a ni ngei a, mahse roluahtu tura siam a ni a, chu roluahtu tura siam a nihna kan nihna chu kan hlut em? Esau ang hianin kan nihna hi kan ngainep vein kan lo hralh ve mai mai em tih te kha kan ngaihtuah tur pawimawh tak a niin ka hria a, kan roluahtu tur Atana hrin, Krista a hrin kan nihna ah hi kan ngaihlu ve tur a ni tih hi Zainah kan inhriat atana pawimawh hlein ka hria a. Chuti chinah chuan an duh tawk leh phawt ila, Lalpana thu mal min sawmsak leh rawh se. Amen.